tali zirna kan video ma salam pa khan enge accounting vouchers enge vouchers te kan soya type of vouchers te kan soya chuan contract te journal te receipt te payment te kan soya kha kha journal entries kan mo khami ti tu khan tro chuan tina started business with cash lom ta se kan journal entries tu chu cash account debited to capital ania enda commerce den lo tan chuan journal entries sem te pokala har mai thea lakina all samna te kan la soya started business with cash ani chuan cash account debited to capital ania chuan chumi tu chuan chu i kan enter don khan cash account kan mo atro capital account kan mo chu chu ledgers ani stiang how chu voina hian siam dan kan ziranga account masters account ledgers le account groups ho kan en ho don chuan ama saberin ka talia ka lutanga gateway of talia ka omeka tuna hian chuan gateway of talia mu chuan intana hi masters ti omatro chuan accounts info te inventory info te oma heta masters hi account masters heta kan soi khania chuan chumhne chuan accounts info le inventory info oma chuan accounts info kan lu chinang e ka hmeta chuan groups le ledgers le vouchers alo oma chuan groups hi ka enchin pa hi accounts group kan soi khania chuan account ledgers kan soi khani boka account groups a kan lu chinang groups a ka lu ta chuan single group le multiple groups alo oma chu chu display kan lu chinang display a kalanga ki groups chang chang lo in create sama kan du chang an create bel thea sundry creditors te debtors te chuan indirect income indirect expenses ti te chuan current assets current liabilities te lo om sa ta chuan ka bek lenga sk ka pheta chuan ta khan ka tiang groups kha ka create ve du chuan ka siam thar ve du chuan create a kal mai don ni tro engmani ka ziak nga chuan andara nge ka dang ka ziak nga ka create thei he chu ni ka kala create nga chuan alter hi chuan ka siam sa kha indian capital account alo om sa ta ki capital account noya capital account oma chu chu ka delete du chuan alt dmo ka edit du chuan alter ka lu dang chuan multiple ti hi chu a hlawma siam na khani meya he kan display pon bank account noya chuan khi engma om lo ta chu chu a hlawma kan create du chuan create a ka kalanga chuan bank account noya mo ka da du chuan chuan ta hian chi sang sang ka da chu 1 2 3 4 5 en ka da ka du za ka siam theya tikhan single a chuan a malmala ka siam na khani meya chuan multiple a chuan a hlawma kan siam na kan create mo kan display don pon a hlawma display na altera po hlawmen kan khan mi bank account noya om ho zong zong kha kan edit du chuan chuan nil enge ledgers chu ni ve ta intina ni china kan example a khan started business with cash kan tia cash account debited to capital ania a journal entries chu chuan chuta chuan ledgers pahnih kan mo a cash account le capital account chu chu ledgers ani chuan ledgers hi chu siam sa tambak lawa hi display a kaluta no hmu man lo takin ledgers a kala tro ledgers a kaluta single le multiple oma display a kala single zoka chuan cash le profit and loss lo om sa a chuan multiples a kalut ve chinang ki multiples a chuan lo om ve nuala ma se a hnuaiah engmah ledger chu om chuang lo ta chuan ledger kan create du chuan multiple kan create du chuan bank account kan create du chuan tikhan kan create thea o sam deuhin tikhan chuan single kan create don chuan heta hian create a kalang sia chuan ten kan create thea chuan engmah kala create hrilonga enge kha kha tangkai na kan en chinang heta vouchers a hian ka lu chinang vouchers a han ka ena ki payment lo om ta ta hian heta thil enter tu hian tian ka duin ka type mod thelo ni thil ka type khan engmah ka type thelo chu ti chu heta ka type don hian thil heta ledgers a create anga heta in ka create anga hi ledgers creation ani hemi shortcut ki chu alt plus c ani a ka du chuan vouchers ka siam lai pon ka create theya create thu tangai chuan ani lo chuan ka lo create log du ni chuan heta account masters a kan kalanga ledgers a ka kalanga chuan ka create thei chuan enge tangkai na accounts group le ledger chu nge danglam na kan en lokang report sai na kala chuan balance sheet kan hmu atro te hian hei capital account te current assets te kan hmu a chuan he lai ka mouse cursor lo in la f1 underline ania chu chu details soina ni chu chu shortcut ki chu alt plus f1 nia ki alt plus f1 ka me khan ki ti khana bauta tro current assets na thil ron om ta chu chu company la tharwain engma ala om tam lawa ki current assets na thil om wain ron oma fixed assets te heta group sa khan create to sa ta ma se fixed asset noya engma la om lawa bank account te po khati hme engma la om lawain ala ruaka
cash to om wangin current assets noya la om shia chu heta current assets ti hi a groups khan hi a hnuai mi hi ledgers hotina chuan capital account ate pawh engmah la awm lo a chu kan create chinang a pawimawh zual kan create phutanga chuan a dang chu journal entry siam pa pawn voucher kan tih lai te pawh kan anti kan create theia khamia khan kan create anga ama sabera hian capital account lo create don taila account master a kala ledgers a kala display a kala ki cash le profit and loss kan ya chu wangin capital account ka create ang capital account ti ka zia enter ka meta he chu kan a nickname durang kha adule number pon ka pathaya kha chu kan thu nia kan du shi lo chuan te kan kal thla shi anga chuan capital account ka thlang capital chu capital account hnuai kan da chuan hian enter ka hmet zel anga hei pawh ka siam fel anga ka du chuan a chu ka ti len mo chuan ka enter zel anga opening balance capital nge niang kan started business with cash kha du chuan journal in ka siam thei ka du lo chuan ta hian opening balance in pawh ka enter theia tuna chuan engmah da enter shi lo la la si ledger siam chau kan zira wangin tuna chuan ka enter zauta kha ka en le lok ang display ka kala khi capital lo om to ta tro capital a hian helai ka mouse lo en le ula total opening balance engmah opening balance kan nei don lo tina tuna chuan ma se capital khalo nei taila alt plus alter ka kala tro hi alter ka kala a ka meta capital ka kala chuan ka edit le don capital ka nei reng alom ka lo enter phei ni chuan 10 lakh ka capital lo ta se chuan display ka le chenang capital hi tuna hian hei hnuai som ka nei tina chu escape ka phet vek anga balance sheet a awm nge lo kan chinang khi alt plus f1 ka metanga khi capital account hnuaia capital lo oma chu hnuai som ani chiang tro chuan accounts info ka let le a ledger sa ka create le don thil dang bank account ka create ang du chuan hei hi SBI kan ti nge SBI a account ka lo nei ta SBI account ka tia chuan chu under tu hi poimol tu ka hi kan da sual chuan a buai vek thei an tinan bank account te hi income ate kan da de chuan bu adik thei don lo tro chu wangin kan da na tu kha kan hriat chat anga ya lekina tlema har sa lo lek har sa vak om lo a kan man tlang lon ho ron da ka tumanga bank account chu bank account ka thlang mai ang chuan ka account number ka enter theia IFSC te ka bank name te pawh ka enter theia chuan ka ti thla zel anga chuan opening balance chu angai khel lo a kan da du chuan kan da theia kan da du lo chuan ka enter zel anga dikhan atlang zel ang chuan bank account create a purchase account hi lekina angai nge dona purchase account hi ka create log sang purchase account andara angai tur ho kan siam anga andara po purchase account po hi purchase account tho kan da tro ki purchase account ka siam anga inventory values are affected ni chuan yes ka thlanga chuan tax value chu nekina kala se chuan next a purchase ka siam chuan sales pawh kan mo dona sales account chuan sales account pawh sales ka thlang sales ka thanga tikhan zauta tuna kha chuan under a khan kha purchase ka thlan chuan purchase account ka siam chuan under a purchase ka da sales account ka siam chuan under a sales account ka da chuan thil pat kan create le chen nge entinan furniture te furniture lo create lo create la furniture account kan ti nge kan ti lo khan furniture account ka lo create ta he chuan kina ka ti tang la me the to kan du chuan the hian enge ka under a ka dang furniture chu nge ni balance sheet side a lang thina fixed assets hnuaia tro chuti chu fixed assets ka thlanga sorry fixed furniture chuan furniture account chu fixed assets ka thlang chuan endinan cash te khateng te current assets te than hun te om dona etan mihring hming ani chuan debtors le creditors khan ni meya tro sundry debtors amo sundry creditors khan ni meya kan batu le nge kan mani batani dan zirin chuan nge thil har dang lek tu niang advertisement te khateng khan chuan kan expense ani indirect expense kan lu ti dang kha chu du le voucher siam pai kan enanga voucher ti huna khan entinan kan journal entries du kha paid salary lo petaila
kan journal chi siam dan tu chu salaries account debited to cash in don atro chu heta hian salary kha lo enter don tala voucher a hian payment a oma ki salary lo enter don nila ki salary om me lo s kam heta salary om lo tro chuti chu ka create chapangai ka du chon voucher jang create ka chun kina kala soenga account info kalanga ledger kalanga create kalanga sala salary account siama chu enge ka dang atmoya salary chu expense ni draw ka tan chuan chu wangin indirect expenses ka thang tikhan enge eng account nge ni de kan sheta poi mo chu commerce chuan harlu tuk lawa mase commerce lo kan ni pal chuan kha problem om me thia mase boin lu tuk turn lawa dule kan google thea ani lo pon ni kana da tlem tlang lon chu ron da tuma da bek thei lawa a hriat vek sen bik lawa mase ani na tak kha chu kan man na an azir khan kan hre thei don ni a